tu te lo na kal sa lo la ko na yan Benjamin Sum te zoram chani te hard rate te la zai do na nia Zai hao chum nge nge alom chine Zai energy hi chu a stage presence hi ani ang hi royal puya hanan omang em o ti tur khop ani a han chau de ulek chin ma sela mi puilom a lo lo thei lo ani Zai hian ongor ngora keng tel lo ani ti te po tuna khanin kan mu thiam o me tuna chuanin mi pui thoma tha Benjamin Sum aron chuak dona ani hi khochak lama kan unau tun hnaya helaya zorama aron lar ta em mai kha ani a khilama po inti siak na te lom man te lo la to in mizo mi puite zoram mi puite lom a lo em a ani hi akal na pianga ani po jani followers Benjamin Suni Myanmar Aldo lama contestant kania Chin TV Award te Chin Artist of the Year te 2020 Chin TV Award 2021 Chin Person of the Year 2021 te Visual Award 2021 Best Male Artist te po Wena yan su khatwa Chin
Hey!